mal som na dai phim clear tu te chibai ve kule he khovel kanum chung hian din mun sang zo din mun za om zok te kan pe sei thina kan ot thina mi fing mi thiam hriat na zau tin mi hausa te mi lar le ming thang te talen nei tha tak tak te in ti siak na a ming thra le loman pakhat na dong thei te kan hmu kan tha thina ni heng mi te hi kan ot thina an din hmuna han din ve te pawh kan chak thina mihring kan ni chung chuan mi aw awm an ni a dik ani amai ro chu chulai karah chuan ringtu te kan ni na zonah hian tu te hi nge mi aw awm dik tak chu ni ang le Bible hian mi chi hrang hrang chanchin min hrila chung zingah chuan mi aw awm dik tak ni ka hriat ka rawn tar lang dawn ani puithiam elia fa te kha an sual em mai a zilhauna an awi duh lo a rongbol na biak buk an ti bor banga tin rongbol tu te pawh an ti bor bang ani chutah chuan pathian thin rim em a pathian thin rim thu thin ur thu a vo khan na a hril rawk na rap thlak le pawimawh tak mai rawn thlen tu kha pathian mi te chin chi ani a hming tar lan ani lo a zawl nei chu ni nge yang amai ro chu khoi lam mi nge khoi khuang nge a fingem a hming thangem mel tha em a hausa em pawh kan hrelo a tar lang lo ani Bible hian tru la ti lo a ani na dang zong zong ai pawimawh ber le sang ber pathian mi ani na kha a rawn tar lang ani a chanchin dang ani na dang a tar lang lo a pathian mi han ti thu tawi te hian ani na kha ti fia tawkin ka hria a tin he title hi a za awm ka ti a avan nei ka ti a mi aw awm ber ni in ka hria ani tin surya lal ben hadada le a thurual pui lal dang som thum pahnih te khan Israel mi te kha han zuam khop mai a engang pon an hne thei an ring ani an han hmusit em mai khop a an tong kam te pawh na em ani chulai karah chuan lal a haba hne na pathian thu cha pawimawh tak mai hlau su in hne dawn ani ti a pathian thu cha rawn thlen tu kha pathian mi te chin chi ani le bawk ani helai hian tunge hming kan hrelo a zirmi te le chui mi te chuan zawl nei Eliza niang te an ti a eng pawh chu ni se zawl nei tu pawh lo ni se a hming tar lang lo a pathian mi ani na tal lan ani hi heta pawh hian a tawk ka ti a za awm ka ti a ro pui ka ti ni kha khan pathian nen a in kum kaina le chatuan nun na nei tur thleng kha a hril lawkin ka hria he title hian chuan helaya rawn lang pawh hi pathian mi hi mi za awm mi aw awm mi van nei anin ka hria a tin Judai lal ram optu lal Rehoboam a khan a hnampui Israel fa te kha bei kha tuma do kha tuma ni tah chuan mi huai sen le pasal tha mi noi khat le singriat lai men hui khawm a u nau te chu do turin in pei up mai a chulai din hmunah chuan pathian thu pawimawh le hmanhmawh thla bawk si kha a rawn thlenga lal Rehoboam hne na pathian thu pawimawh tak rawn thlen tu pathianin i u nau te do su i varun tur ani lo tih thu rawn thlen tu kha pathian mi Semaya ti a record ani le ni Bible hian Semaya ti hi mi somhnih pasarih lai mai a tar langa chung zingah chuan Levia chi te an ni a puithiam te an ni a then dan hremi te an ni a then saltang hrui tu te an ni a then chu Nehemia an phiar ruak thuma an mirawih kha Semaya ani ve a tin Jerusalem ulbang an hlan thuma rimawi tumtu zinga pakhat kha Semaya ti ni pakhat chu tiang chuan Semaya hrang hrang an lang ani helai Semaya ve thung hi chu pathian mi ti kha a hmingah hian dah tel ani a voinah hian kan hming kan nih na te eng pawh lo ni se pathian mi ti mi hian han lam tel ta se kan hming ang pu kha tam tak an awm ang chulai karah chuan keimah
min soi don chuan pathian mi ti kha han tel ta se chu mi ten min hriat dan ani ta se chu aya mi ho om ni na le mi van nei ni na chu om thei chuang lo ani tuna ka ron tar lang ang khan pathian mi tia min soi thei te han ni la kan venga te kan na tho na te kan ei zon na te kan school kal na te college ha te po mi ten kan ping pung te po an lo hre lo ni mai thei ani lo pon kan chan chin kim chang pon hre thui lo ni mai thei ama ro chu ni tin min hmu na le kan chan chin ang hre chhun na tang khan pathian mi tin mian soi thin se te ro pui don ani hei ba ka mi o om hian om thei chuangin ka hre lo wa hetah hian pathian mi ni thei tu chuan ke mani hian pathian nung chang lang angai si ni pathian mi ti chu a thu chu toy te tlom tak ni han lang ma se ani na taka chuan ke mani a khan pathian mel mi ten mu ngai ni ke hi pathian mi tia min hria min soi zui tu chuan ka thil ti le ka nung chang ka thu soi ka lan dana khan pathian aron lan angai ni pathian mi zia kha ka pho chu ngai ni hemi nei tur hian tinge tran kan la kang le poimo bera chuan pathian ne na in kung kai na tha kan nei hi angai in ka hria a pathian mi zia ke mani a beta lang chuak tur chuan pathian nen in kung kai na tha in zom na nge tak mai kan nei a tula mi mal tin hian nge tak a dinga kan nuna pathian lan chuak tir thei tu chuan ni tin pathian tan fin rial hun in siam thini la pathian thu kan chiaranga bible kan chiaranga tong trai na nen kan tinga ni tin hun rei kan mang thei ni lo ani pon minute som panga te po ni se pathian nen ni tin in zom na nung nei thei tur in pol na hun fian rial hun khun tak mai hi hanin siam sak thin taila chu chuan na sa takin kan tharau nun hi a choi san ka ringa tin helai mi o om ber nia kan soi kan ta lang pathian mi ni na po kha i mani a hin alang chuak thei don ani yang mi po ni la re thei tak po ni la hausa tak po ni la pathian mi ni na tai til khan king til ze thei la tin ko thana te po kan thok ani mai thei tir ko rong bol tu te po kan ni ani mai thei kan rom na khuwa te kan rom bol na khuwa te chumi ko than tir ko chu ani anti piala ma hian mi ten ani kha pathian mi ani tin mi an threta se in an soi zui ze ta se a dang lam don ani kan rom bol na te kan thlen china te khan nu ma dang lam kan thlen dona pathian mel kan lan tir zel don ti na ni tua chung ko ran local church sa te kan ni na kan post chel te tin conference a kan thok te po ni mai thei a pui pa te zinga te po kan tel ni mai thei nei lo pon sokara te po kan thok ani thei e zon na chi sang sang kan nei po ni mai thei chulai kara chuan min hriat reng dan hi kan ni na te kan post chel te ming ni lovin pathian mi ti in min threng ta se chu tiang chuan mian soi zui zel ta se avan ro pui don em kan dam chhum te alo top ani po in ani kha pathian mi ani sin ti a min soi zui thei nan thei to pin tran lai la pathian nen in pol na in kom na in zom tham na ni tin nei la kan nu na hian pathian lang chok se pathian mi je mi ten mu se ti hi weina hian ka som na chawani